July ni sawm atanga ni 11 sahni 21 chhunga khelh zawh 2021 Online Asian Taekwondo Poomsae and Speed Kicking Championship-ah India aiawha tel Mizo player 12 in medal an dawng. Philippine Taekwondo Association buatsaih he online championship hi open a nih angin qualifying round khelh ngai lova entry tih theih a ni a. India atangin player 40 chhuakin an zingah hian Mizo 19 an tel. Asia Khawmualpui online inelna hi hlawm hnih Poomsae inelna leh speed kicking inelna then a ni a. Player te hian Poomsae thlan bik chili leh speed kicking video te chu endik tura thon a ni a. International referee ten an video atanga endikin preliminary, semifinal leh final tura an siam fel hnuah result hi tih chhuah a ni ta a ni. Mizo player te hi Poomsae inelna huanga 14 inlanin mi pariat laiin medal an hlawh chhuak a. Speed kicking inelna huanga player 7 telin an zinga 4 in medal an hlawh chhuak bawk. India aiawh tu te hian belhkhawmin medal 22 an sual chhuak a. Heng zingah hian Mizo player ten gold medal 4, silver 2 leh bronze medal 6 an thaw. A pumpuia championship buatsaih turam Philippines chu pakhatna niin South Korea in an dawt a, India hian pathumna dinhmun an hauh ve bawk. He championship ah hian Asia ram hrang hrang 18 atangin player 1500 lai an tel a ni.